Ramhuai in no te ala. Report tu H roaming lian aveng nuai mutu la lian khu maratu. Kumsang kazakwa somli parukhan la lian khu male anupui chu. Now sen tharuk mi lek nen lawa riak turin an chuaka. An rialu zan chuan now te chu atlei lei theilova. Atrap zan khuwa maya. Atuka chuan eng ma ngai that lo na po nei lem lo chuan na an thoka. Tlaya chuan thlam chunga an nu in ronga bola. Pa chuan thlam tuala thing tua tura eka. Chutia a thing e lai chuan o a hria a. Ilau na nge ti ringot chu hria a. A han hoi vela eng ma a musi lova. Lau lem lo chuan a thing e chu a chun zom zela. Nakina chuan ilau na nge aron tile a. A hoi vele tuma a musi lova. Lau lem lo chuan a thing e chu thlama a sengluta zan ria an eya. Thil eng ma danglam shelo chuan mutna te siamin an nau te chu alaya an mutira. Tui takin an muhil ta a. Ma se zan lai vela chuan an nu chu lo hara. Nau te chu a muta hau lo maya. An pa chu kai thovin an rita hlut maya ni. Mayan chem e nga mei cher eng takin an chia. Nau te chun zong vela. Thlam chung le a vel te chu an zonga. Eng ma an mulova. Nau te sun hu mutura ombok lo. Ti chuan khua lo varta a. Nakina chuan nau te trap thom ni om tak an reta a. An han ngai thla chianga nau te trap chu alo ni ngeya. Nakina chuan vau oi bak bareka chuan nau te va kan muta a. Pa chu atlana avapom chuak ta ni. Nau te chu alo vot to hle a. Mei chem lumin an song bol vela. Anu phei chuan a khongai lutuka atrap hiala ni. Nau te ming hi somi ani a. He chanchin zia lai hian bil khotlira a oma. Som nga panga vel ani to ni. Ramhuai soitu kap thianga ar tlang ahun soilana ni lo. Lal do khama fapa lian lira. Ar tlanga lain kap thianga hi a om ve a. Kel kang kholam lo an neya. Ramri korwa thla in kap thianga hian lo aneya. Ara le lam chu kel kang buang khoram ani a. Chu an ni chuan an nei ve boka. Athlang lam chu ram rem ani awangin chuta chuan anin bok loma. Bu seng hun alo ni a. Bu seng tur chuan rama an riak loma. Kap thianga po chu ariak ve a. Zan alo ni a. Buang khua a. Aripa ram riak ve chuan. Min chan ru ti in a auta chiam maya. Arak na sa tema wangin boka ho chuan. In thian pa chu vachan ro u ti in anan ava. Ma se tuma kaltum anom silova. Chu vele ani chuan athlam kong khar dap chu apot phoya. Mei cherata na chi a. Lo hlau hlek su kalo kale ti chungin atlanta a. Thlama va thlendon nai chuan arak chu re ta a. Thlama valu chuan chuata alo let renga. Biak turpo a mang lova. Ma se alo har deva mei ti eng turina shila. Kap thianga chuan eng ti ziange ni tia a hanzo chuan eti hiana soya. Ka han mu kha kamu hildon to a. Ka han let tur kha chesu karu thumania ti in ka hria a. Tunge molo mu ve tamai chu ti in han ngok katuma. Chesu karu thumania atile a. Fin fia ka han tuma ka han in beng kang tur chu. Min ching ta shep mayani. Lokal lo phela chuan ka thi hia lang ati a. Buang khopa chu alom le a. An khua jin turina som hiala. Anu kum enge motia chuan avazin rem changa
ar tui lai anin tal ani ome Ramhuai in ka thlama hel soitu lian thanga kum somriat pathum ram hlun veng lai van bonga kanom to nu kum sang kha zakwa somriat paruk vel kha ani ome mun sam hnuai ram kan nei kum ani a zau top mi phak bak deuh ani a lo bing ani nge a thlam chu lian lo takin ka sa a keima chawin ka riak thina jun thla nu sham thlo lai vel ni in ka hria zan khat chu zana ka han mu chu reivak lova chuan ka thlam kot lama chuan phun deuh bulbul hi ka hretamaya thlam lampan chuan alo kal pheya ka thlam lu ka chu aron rap ria ka thoma hriat wange ni thlam kot lama chuan a pheile a chang el hung noya chuan chengkol bun rik ang hian a ri roin ka hria alo pheile a thlam chhaka nim aron pal ri phei san sana thlam bana chuan lon chhoin ka hria a thlam chunga chuan a kal vela thlam chung chu aron rap puar pop pop tamaya zoi dewin o ka han thiana chu vele chuan a zuang thla ani ang chu ka timaya thlam komchar kong chu ari ta dum maya thlama lo lut se lo kwa bet tlat tum kania ka kwa bet don lo ani hi tia ka ngai to ril ruk lai chuan alo kir le a thlam thlang lama chuan nim aron pal ri phei le a thlama lo lut don nge ya ka hriata wangin kwa bet tlat turin kalo in buat saya thlam hnuaya chuan a om ta zoka mut mun arem ta nge a heti hun lai hian khua avar thel to a kan mudun tlem hle ome zinga ka han thowa ka thlam ko ta chang el bul chu ka va en ma sa a chengkol hip na hnu bel thleng lian tak khat zet tura tam chu chang el bul hnuaya chuan tharlam takin lo in bun treuh maya bol ho dang akai mi lo ani thlam hnuai ka han en chiang le a alo hai zol dia ya mutna ti hriat takin alo del bel han boka hemi zan hian ramhuai nen kan riak dun ni in ka hria ka thlam hi sang lo te asa ka ni a kanin nai zan khuwa ni chu tin hetianga thlam hnuai ka han en chian lai hian rim che tak hing deuh si ui deuh si hi nam vung vung ani tin hemi zan hian kalo ral nei tu ro nga ka po in ramhuai thom hi alo hrema sa a thlama alo lut don emo ati a lut lovin I thlam lama alo pheita ni kha ti in min hrila hemi chanchin zia lai hian puro nga ka chu sai tuala damin alo om nge ni zabula ramhuai mu dan report tu si lai tanga mu hun sang kha zakwa somriat pathum march thla zabula hi champhai tu bulfek zol kong pikhotini contract sub contract a thok tu ani a thian param fangza wa champhai khuwa chuan sub contract bokin pulal ma chuan a sai tual na le midang na a thok ve boka an ha thona mun hi hruai kon thlang tiau kam ri dil noi vel tak khi ani na thok tu engemaw zat nen mi thla mariakin na an thoka an kong lai chu zo thuai tumin an be ani zabula le a hote hi thlam pakhata an oma ram fangza wale a hote chu thlam danga an oma in nai te in anom hawani tu khat chu zabula hian bom pathum emo asiama chiao mong lama sangaman tumin a chuaka chiao phai zol anom na thlam bul mai a thlen chuan nula mel thatak tak in chei fe fe hian leilai turan dila an mel han en mai chuan leilai om mel an pusi lo pheikhok ke artui sang an buna korfual nal tak tak an ha a an kutte chu ano hle boka zabula chuan sanghaman turin luimong lama kaltum ani thu a hril chuan sanga chu man pui tur le
sanga reng reng thunun tu an ni thu an hrila ti chuan luimong lama chuan an chuk ta a li pakhat an han ena sanga chu lo tam hle maya akal pui te chuan bom chuan vom ro le an ti a han voma sanga tam tak alo lang chuaka nula hau chuan ol sam deuh mai chuan an chhar ta zung zunga pheikok ke ar tui sang nen chuan tui chu an li lu zung zung tamaya sanga chu tam tak an chhar khom ta thuaya chu Mizo chuan nula hau chuan kan lalpa hne na kan hruayang che an ti a luimong lama chuan an chuk pui ta a an lalpa chu an han awa palian pui mul deuh mai nar van lam kok beng hlai khabe mul lei nuk alo chuaka ani chuan heng lai hi karam vek ani a idu chuan lalna ka pe ang che kan nula pakhat hi nupuya inei don nia ati a zabula chuan nupui ka nei to a fa po ka nei to ti na changa sanga chu han vom le turin a hrila an bula li chu a han bom le a sanga tam takan thi a nula chau nilo tlangwal enge mozat nen an chara an chung vum ta rui mai ani zabula chuan a lian tha deuh deuh chau a ak theia chumi hnuah chuan kan khua a kan hruayang che an ti le a triau rala an kaya in moi le nuam tak tak alo oma hotel changkang tak taka chuan nula le tlangwal an lo lam lui maya an music te chu a tha top ani mai pindan pakhata an hruaya chuta chuan thingpui le satui chitin an hluya anei zo hnu chuan pona an hruai le a motor chitin moi le thar nuam tak tak alo oma kongpo highway nuam tak tak alo oma bus nal tak taka an lo thleng zung zunga an chuak reng bok an nula zingami nupuya anei chuan heng zong zong hi ata ninghal thei tur angin an lal chuan a hrila tin ri luan chhuah na hnuai puk ri thlor hmuna te hruain thingler sang taka an lon puya chuta a hmuh theih ram reng reng chu pek an tiama ma se chu tianga nei theihna tur chuan an nula nupuya anei an phut tlata ani la in anupui nei to awangin nupui dang nei theidin hmuna ading lo ani ti chu angai dan ani tlat boka atopa chuan an lalpa chu abeidong ta ani ang chu akal bosan ta daya nula tlangwal te chuan an buk lama chuan an thla a chu tiang an thla chuan topic takin an siama chu tianga amang an lai chuan chunglama thlira ban tha chak tak chuan aron thlamona alo har ta a chu ti chungpo chuan ramhuai nula te chuan kan lo kal le ang ti in an thla ram bok zinga a chuak chu an bu mun aron thlen chuan chonudar khat vel ani a an na tho pui ram fangzaw hne na thlenga a chanchin te chu soya chu tianga soilai te chuan ramhuai nula te chu a han hule thut thin bok buai deuh tak fing chia lo ang hian a oma ram fangzawa chuan sangha te chu in manem tia zo chuan tam tak kan man kaip te khatin karon a kholom atia ma se aip te a chuan na thel ro pathum chia a om zan thlengin an buai puya atuka chuan champhaya an hon puya piang tharin a in hria in khom te ataima in kholaya te hial thu a soi thin aril ru boi zui thu engma soi a om lem lo aram huai mu dan hre chiang le boi pui tu han soi mai thei te chu ram fangzawa ka rot champhai khuang lira le lal siama zote khua ve ve hemi chanchin zia lai hian an vain an ladam tha a zabula ero chu a chol to